Rawngbawlna Chanchin kan ngai thlak tur hi fawa siam manga bei ti Ghana ramanen si Chanchin ani kumsom pathum mi nen si chu West Africa lama Ghana rama sikul kal turin fawa siam tak kingin akala zirtir tu chuan no pangte chu an sikul kyanga hnim a turin angena chu wangin nen si chuan apa fawa siam tak chu a ho a ani chu hnim a turin a in pai diam to ani chuta tak chuan van duaina alo thleng ta a sikul apan na ko nga nen si chuan an lei chin hnai kumsom paruk mi akubai amua an pahnih chuan an in tibuai ta chia mai ani akubai chuan nen si chu mi hne na rel kwal vel angin apua nen si ero chuan ati lo thu in a chang let ve tlata anin hian sa deuh dewa akubai chuan nen si fawa siam tak chu chu sak thutin zaitur ni om tak hian avilik vela chuti lai tak chuan nen si pa lo lang hlok maya mi tu emo hian anin hau thin rim khalo mu in nen si pa chu a shilwat alo ni akubai in fawa manga nen si tina tuma apan mek lai chuan apa chuan in kara alo ding wata fawa chuan nen si pa nar chu azai hek hloka nen si chu poiti in atrap zoi zoya aril ru amang ang hle ani apa chu hospital an shwai wata nen si chuan apa chu hospital kalpuya tuma ma se tu emo hian alo khapa akubai chu thungrul atuma ma se tu emo hian a shwai bo ta deya van doi thak takin doctor chuan nen si pa nar chu azom theilawa aliam chu enkol sakin hospital nurse pakhat esterikota ada tazoka apa chu hospital a hun engemaw chen a omzuya ari ru chu esteri chuan a hne hle maya chu nen si hne na a shela apa chuan esteri nurse fel takani nangpo hi nurse ni vela ka ti hle mai ati a nen si po chuan nurse in thataka apa enkol chu a hmuve a ari ru a khoi hle ani nurse chan aril ruk tatlata kum engemaw zat alo liama nen si po in high school azir chuak ve ta a nurse na tur sikul adap kwala chuta chuan 7-day Adventist Nursing and Midwifery Training College chu a shefu tahlo mai ani atira chuan Adventist te chau zir thei na tura angaya ani chu Adventist ani ve silo ma se college chuan adil na chuan pom saka zirna achan chuan zirlai dang tam tak po chu Adventist ani kherlo ti te asheta zela chen khat phei chu Christian po ani lo nen si hian Christiana chuan a in ngat ve china ma se college chong trai hapta an manta ka chuan ngei to na thar alo nei ta ani pastor chuan Bible atangin Christian nun phung om dan tur azir tira Nancy ero chuan Christian nun dan tur diktak chuan alo la nung lawani ti a in shethiama Christian diktak ni adua chong trai hapta program alo top don chuan anun chu Christian ne na hlanin baptisma achangta ani tuna hian nen si chu kumsom ni pani mi nula dom tak alo ni ta a iswan ne na in hlanchina chuan anun alo dang lam ta lo mai ani ama ka chuan Bible hi chol kar to pa chia chiar china ma se tuna chuan ni tina chiarin in hlan na anei ta chia china chong trai po awar le bok narzir chwa hlan angak le le maya mi te dam lo enkol thei acha ka nakina phe chuan zir zelin doctor po alani thei mai thei ani nen si chuan baptisma chan ka du thu ka soi khan ka pa chu ahim hle maya ani khan kanun hlui asia a college ka lu zara nun thar ka lo nei ta chu alom em ani ti in asoi tun quarter 13 sabat tholom chen khatmang hian Ghana rama 7-day Adventist zirna ti len ani dona kumsang ni som panga azir lai som ni pani ne na bulchan tak tuna zirlai za sari som sari lai tak na Nursing and Midwifery Training College classroom le hostel sakna atan akaldon ani mamo na asang le a zirlai lo ludu te hilak sen ani lo he mission sikul diktak ani a heta zirlai za asom thum chau hi Adventist ani a kumtin hian zirlai tamzokin anron bel cha zela December ni som thuma tolom poktaka pek inra manawangin lom thu kan soilok ani e khati zong kha Rawngbawlna Chanchin kan ngai thak thei chu ani